Vawiinah hian blanket suk hnatlang kan nei dawn a, lui kan thleng tawh amaherawh chu hei kan motor hi tang tlat mai a buaithlak khawp mai engtin nge kan tih dawn ni hei ah a hma pawh tiang hi kan lo tawk zeuh zeuh tawh a vawiinah pawh kan tawk leh ta chiah mai a hna sawt lo zawngin a awm leh ta tlat mai. Aw hei tunah hian pawt chhuak leh dawn a. A la chhuak thei rih lo a ni aw he lamah hui siang hlam bawk a aw hei he lam hian pawt tute ti hian an awm a a buaithlak ang reng hle mai ah pawh chhuah har dawn hle engtin nge maw kan tih dawn ni hei he lamah hian kawp te te leh mi dang dang an awm bawk a umm vawiinah hian blanket kan su zo har. Dawnin a lang tlat mai heti ringawt chuan saw saw lamah sawn ti hian kan va phei ve chhin hrim hrim ang e he lamah hian a ke hi a pil vek tawh mai a lei in a chhilh vek tawh a ti hian a tang rih tlat mai a ni a buaithlak khawp mai lei hi a dup ang reng a tunah hian an nawr leh dawn a. Nawr chhuah pawh chhuah kan han tum a amaherawh chu a la kal hlei thei lo in tunah pawh hian an ti leh dawn a ah kan pawt chhuak thei tawh em ang chu maw blanket hi za chuang kan su dawn a vawiinah hian hei e aw a kal thei nge maw a thei leh tlat lo mai. A pawt tu te leh a nem tu te an awm a ah engtia tih zel chi nge ni a buaithlak hle mai tih mai lo chu sawi tur kha a vang ang reng a ni tun din hunah chuan a ke pil vek mai ti hian tlangval lal lawng te hian an buaipui mek a ah a zia lo hle mai tang lo se chuan kan insu tan thei tawh tur a nia. He lamah hei kawp te te pawh kawng an dawm ringawt mai a an awm tawp mai a ni tih theih vak an nei lo hetah hian driver sap a awm a blanket suk hi a buaithlak em em chu lui a han suk vel hi hetiang hian a tang duh riau mai a ni kum te pawh khan a tang tawh a marawh chu engtin tin kan han inla chhuak leh thin a he lamah khian nula lam pawhin min thlir thap mai a. An su chak tawh a ni tih khi a hriat a ni. Amaherawh chu kan la innawr chhuak thei bawk si lo hei a chak khawp mai zah te a ni a ni hi ah tlawm ngai thin a spinner a pu nawlh mai motor atangin aw hei thian bungrua kan an load ta ringawt mai te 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 hei he lamah aaa tih ngaihna vak awm hrih lo a ni. Bungrua hi kan thiar chhuak ang ti hian blanket vek a nia chungah khian tih ngaihna awm lo khawp mai hei kan boxer zote te pawh an che hlei thei lo ni aw ti hian driver senior ten zek up dan tur an buaipui a tha dawn khawp mai. Zekin kam tawp dawn ti hian a hnuai lam hi kan en leh ang aw hei he lamah hian buaipui a awm bawk a hei kan hmuh ang hian hei hi nia hei a ke te hi a pil vek tawh mai a hei ti hian aw hei tlangvala lawmte a in a han buaipui a he lamah hian Hei te hian remchang changin lung kan zawng khawm a aw hei an lo in post mial mial mai te hian aw an ril tram deuh a nia nge he lamah hian aw tima te pawh tima chau tu em chau lo maw he lamah hian thingpui leh chhang. Te te a ni. A hmel pholan hi duh vak lo chhan chu lak lel tuk a lak bel chah kha duh vak lo ni awm e. Lah hian kan documentation a kan nula chhuan vawr awm a ani hi mi kawm thiam em em mai nia. Thil hrang hrang kan inchuh thin a ni. Ani tel lo hi chuan thil pawh hi har a. Aw a nghak i ni e. Chuan kan secretary nia saw saw. Refreshment lam thil siam tur a nia. Nakin an secretary te pawh eng eng emaw kan zawt anga an thil siam te pawh a tui nge tui lo te pawh kan test dawn a ni. Hei heng te hi thingpui fe te leh waiwai te tomato te a ni a ah eng nge min hmeh pui dawn tih te pawh kan la zawt ang nakinah. Hetah hian kan nula pahnih Ruth te leh Grace hi an thawk hlawk hle mai. Sawma a ni hei hi aw chuan a piah zawn si zet a awm bawk a hei thian a inchhawk a an pump char char mai a tha tur ah ngai ang a la chhuak thei meuh lo a ni tunah hian tlangval lawm a ah kan chhuan vawr a ni a ni hi hei a inpe zo hle mai. A bawk tawp mai te hian hei a harsa ang reng bawk sia hei hian a ke hi tuiin a chim hnem ta riau mai a. Hei la lawm te hi thil kan zawt lawk mai enge hei a chhuah theih hmel tawh em? Enge chhan? Tha ngai tha ngai. Tha ngai maw? Aw duai lo lut thuk deuh hlek a. Hei keini pawh kan inhai pil dawn lo. Nimin ruahman nah khan a tel em hei hi? E tel lo. Tel lo maw? Nizan atang reng reng in inhai chhuak reng reng in an awm a. Aw inhai chhuak reng reng in a fuh lutuk lo maw tun tum chu? Tun tum chu A tlan hmasa tu saw fuh lo lo tlan hmasa zawk chu maw. Enge chhan kha kha? Thil dik lo in phur ami? Thil dik lo pawh ni chuang lo ri si sang mah mah. Aw. Ri sin kan kal deuh tihna ni maw? Kan ri tam mah mah deuh mi aw ka ti. Aw. Hei maw a pheikhawk hi lo la teh. Kha maw pheikhawk maw? E a pa dawn a nih hi. E hei hi kan documentation secretary pheikhawk a nih chu. A tha hle mai hei. Chuan hei helaiah tlangval inpe zo tak mai ahh Sangzuala te an awm bawk a zahte te a buai viau nangin a that theih hmel em? A tha sa reng lo maw tak te chu. Tha sa maw? A enge tha lo lai? Hei a tang a ni. Hei a tang kan lak chhuah theih tawh hmel em? Buai hle mai hei tawng pawh chhang hlei thei lo. Hei tun thleng la chhuak thei lo va tunah khan kan pawt leh a amaherawh chu chhuak hlei thei lo ni ah zia lo hle mai helai hi tlemin lei tam deuh bawk a ah nimin pawh khan car a lo tang tawh a buaipui hrep tawh a ni a riak tur te car. Hei vawiin te hian kan blanket phurna motor 407 a tang leh a tunah hian kan han pawt a amaherawh chu a chhuak leh thei si lova kei khi lamah khian ah a su turin an chho leh a tihian helai hian kan buaipui leng a a chhuak mawh riau mai engtia tih chi nge ni dawn a ni hei. Jcb te pawh ngai lo tih sawi theih tlat loh mai tun tum chu chhuak hlei thei tlat lo ni aw hei hi kan refreshment ser thin nia ah a tui thawkhat tur ah ngai a tui lo chuan kan hau dawn a ni hi vawiin kan hmeh tur he lamah hian kan nula lamin an brush mek a a nghak te leh mi dang dang. Kan motor lah chu la tang reng mai bawk sia tun hma chuan motor chungah hian kan chil mai zel a mar chu vawiin erawh chuan khatiang kha tih theih ta tlat lo mai a ni. Motor chungah a chil theih si lova. Helai hian chilna tha deuh mai an lo siam a an chil mek a vawiin hi march ni 12 2022 inrinni a ni a umm khua pawh a tha a insuk pawh a nuam dawn a ni tih kha hriat theih a ni he lamah hian chil mek a ni aw Rote i va mal ve nangmahin. I brush alo chau tu em chau tu anga motor rui bawk si aw he lamah hian kawp te ho in a tleuh na tur buaipui tu team an nia tun tum chu chanvo ka insem thang reng khawp mai a hei blanket suk tur pawh kan la nghah hle mai a. Motor lah chu buaipui ngai bawk sia vawiin chu kan tluang vak lo a ni tichuan saw lamah an pawt a motor kha la chhuak thei lo a ni tuna dar sawm pakhat a ri dawn tawh a kan indaih lo khawp a ni suk tur hi tam ang reng a za vel suk tur a awm a blanket tunah hian pakhat mah kan la spin lo va hei helai hi spinner a nia. Aw hei spinner a nia generator hi kan on a hei petrol nen khan a inchhap rup mai a helam sound box te nen kan che chhuak eh inchhawp hnem ve ang reng riau a amaherawhchu kan motor ber kha pawh chhuah ngaiin a la awm tlat mai a. Buaithlak khawp mai. Generator chu kan ti nung vut vut tawh mai hei. Aw tikhan pawt chhuak chiah a ni tunah khan umm tichuan a ziawm deuh tur a ngai la a rawn phei sap sap mai. Amaherawhchu motor chungah kan chil thei dawn lo a ni. In chau em? A nghak. Chau lo e. Chau lo em aw. Chau lo e. Aw hei he lamah tang rual tha pawh kan pawt chhuak zo hma khawp mai. Hei chiu kan chak zawk kan va kal an pawt chhuak nghal. Hei. Tikha chuan kan su mawlh mawlh thei tawh ang. Hei motor kan la chhuak thei tawh a tihian helai hian chil a thenkhatin umm a zia chho tan tawh tur ah ngai la buaipui tur dang awm tawh lo bawk a hei he lamah hian chil sa an brush leh bawk a he lamah hian brush mawlh mawlh a aw he lamah hian tleuh mek a chuan a chhak hlawkah hian an chil mawlh mawlh bawk a. Tum dang kum kum danga kan lo tih thin aiin kumin chu kan rei deuh dawn a ni motor a tang rei si a helamah pawh an brush mawlh mawlh mai a vawiin hi blanket kan suk tawh ah chuan kan zawh har ber tum te pawh a ni lo tih sawi theih loh a tam ang renga kal hi kan tam lutuk. Lo va blanket suk tur hi tam ang reng se. A thenin an zar a thenin an tleu a thenin an brush bawk a ah a nuam khawp mai kan sukna hmun pawh a zia a tui rial hmel rial atanga peng pai khai rawt ah kan su a ni vawiinah hian vawiin blanket suk ah hian mi sawmli vel kal ang kan ni kan la inchhiar chiah lova kumenah hian group hniah kan inthen a Mathaya leh Marka group ah kan inthen a ah group pawh kan la inchhiar lova group inelna a awm a tute group nge kal tha zawk ang tih pawh kan la hre thei lova hei kan su deuh char char a ni kinah kan inchhiar dawn a ah kan tunlai hrileng leh ah mahni program hrang hrang ngaihtuah chuan kan kal tha tha thawkhat viau a ni. Mi sawmli vel an kal thei kha chu kan tha thawkhat ah ngai ta ila hei mi kan buai tlang tawh a thalai member te pawh ah hna thawh eizawnna kawngah te leh mahni mimal thil tul ah ah kal thei lo tam tak an awm a chutih rual chuan mi sawmli chuang kan thawk chhuak thei a ah a lawmawm hle mai tih kha kan tarlang dawn khawpuiah phei chuan hei ah thil tih tur hi a tam a. Thalai member active lo te tan phei chuan ah han kal ngam loh te pawh a awm thin a amaherawh chu chutiang tur a ni lova hetiang te hi ah thalai a kan inhmanna kawnga kailawn pawimawh tak mai blanket suk tih te sum tuakna feh chhuah leh kawng hrang hrangah hian kan tel hian a nuam a ni ah thalai inkhawm leh program hrang hrang kan hman bakah hetiang hunah te hian kal tam ila kan inpawh tlang ang a. Ah thalai member pawh tun ai tamin ah kan thawk chhuak thei thin a kan pung bawk ang tih kha a rin theih chutiang tur pawh chuan la kal ngai lo. tel ngai lo kan nih chuan kan lawina kohhran unit branch ang te pawh niang chu theuhah pawh tel theuh kha tum thin ta ila he puitling zia puitlinga min siamtu a nia kohhran hi chuvang chuan thalai thil tih ah te leh kawng hrang hrangah tel theuh tur pawhin kan inchah a ni e. Sawmsang leh pawl te aw hei he lamah hian aw a inhmuh nawm thei nia umm aw e hei Sawmsang leh ho te umm an bei nasa khawp mai a fai tho a fai thei em ang chu maw. Umm aw aw thlalak lai chu uluk deuh hleng tih tur tih ni chu ah kan refreshment lam enge kan hmeh dawn si mai an bai te mai an bai chiah maw dal chhung khi tak hian a awm a maw. Chuanin alu bawngsa a awm bawk a. Wow, va tui dawn ve. Tumbu te, tomato te, hmarcha te kan rawt pawlh bawk anga maw. A van tui dawn em. Ei chak awm tawh khawp mai. Kha kha enge Ramdin? Bawngsa. Bawngsa maw? Bawngsa leh alu maw? I hmel hliah tlat bawk sia lang thei lo tlat mai. Bawngsa leh alu chuan he lamah hian dal a awm bawk a hei khuh tlat mai hei chuan chhin a. Hei chawi turin ka inbuatsaih mek a tunah hian dal an suak mek a chuan helai mi hi kan en ange bawngsa nia tui ngem aw. Aw tui hmel hle mai ril tram tawh bawk a comment pawh a fuh hlei thei tawh lo ni chuan he lamah hian kan kal leng a ei rawng lo bawl leh a hei mai an ami hei hi tui viau ang. Tihian chaw an dawh mek a, hemi zawh hian a suk tur tlem lo awm a, an su leng a, chuan kan zo thei mai turah kan ngai hei a hak in sem mawlh mawlh mai a, a hak thil sem kha eng nge a bawngsa maw chau deuh tawh a ni maw i aw pawh dik tawh tlat lo mai. Hei he lamah hian an dawh mek zel e aw tihian a nuam khawp mai tah hian dal leh umm tawtani tih te a awm bawk a he lamah ril tram tawh bawk a samsei hlir emaw helamah chuan nei samsei lo in awm awm ka hre lo samsei deuh hlir a ni eng nge hmeh bawngsa leh alu kan alu kan kan hmeh refreshment ho in an lo tuk a lo siam a ni zan ah kei chu kan riak aw i riak maw aw maute hi a riak a ni hi ti tha khawp mai ei teuh rawh zan kan riah na ah Lalhlimpuia hnar beng thleng hle tiang rih ni khua chu Lalhlimpuia lo ti tawh suh se in mu thei meuh na nge umm hei an ei tui hlawm viau dawn ni ngaihawm i te ngaihawm chawi lai chu lukhum kha phelh la aw tunlai style a ni lukhum khum chunga chawi kha nge khum chi kha rawn pai lo a he lamah hian. Nui te samai an bai hi a awm tawh a he lamah eh sar kha i teuh rawh se aw hei a hah bawk a nizan a riak a. He lamah khi sawmsang khi khi whistle nen tisawn a awm a a buai thlak hle mai ham leh teh aw a chiang e refreshment secretary chunga te ei nghal mai a. Insem dawn emaw ka tia tem chhin maw tem chhin tur lah chu tam ang reng sia nei seng dawn ami ehe lamah kawp te te nen hei tan pulunga amah chuan ei ei pui tur nei nge a tui ber bawk ami. Rawn kal thei hlauh a, a lawmawm hle mai. A tui em? Eng nge in hmeh? Bawngsa. Bawngsa chuan thil dang. Dal te. Dal te. Hei hetah hian he chips te pawh in ei kawlh a ni maw? Kawr deuh ni ru aw. Umm tunah hian hei lehlamah kan kal leh a Hmingsan. Chau tu em? Chau lo e. Eng nge kan kan hmeh le? A hei tam mai. Umm. Aw hei he lamah hian tuai a awm a Marka group secretary ni em kha. Aw. Ah group in group in kal tha em? Aw rin aiin kan kal tha. Engzat vel nge kal awm a ngai rin deuh kan la inchhiar chiah lo na. Aw kan la inchhiar chiah lo a ka hre thei mai lo. Umm kan kal nual a ni awm e. Chuan he lamah hian panghet a awm a. Panghet nizan hai riak em? Riak lo. Eh riak lo maw? I hah tawh em? Hah lo va. Umm hei panghet a nia sawtah sawn rote rawn hawi ve lawk teh an nula nei chhun hetah hian hei amah chauh nei pawh nula dang an tel ve miah lo enge chhan ni i hah tawh em? I su nasa riau mai a maw? A tawng duh tlat lo mai a zep tur thil nei deuh nge ni sawtah tima leh tete an awm bawk a tete an chau tawh em? Chau lo e. Chau lo maw? In su nasa bawk a, in hah viau ang. Hei teuh ru aw. Aw hei he lamah hian bar leh mawlh mawlh a. Ei hnem kan ei hnem phawt mai sela a lawmawm e. Aw hei ei a ei mawlh mawlh a ni bar ve tawng e. Hei hetah hian tlangval a lawm bulah hian. Ka fak ve mai dawn a ni. Aw hei ti hian kan thiar tan leh tawh a, ah khit atang khian kan thiar lut a kan haw tawh dawn a ni. Kum dang zawng aiin kum in chu ah a buaithlak leh zual a chhan chu motor a lut thei lo va chuvang ti hian ah thiar a ngai ta a hei Lalawma te leh mi dang dang. Hei hetah hian rawn thiar a aw hmeichhe lampang pawn bang bik lo ve khi khi lai atang hian rawn thiar a ni tlangval za te te pawh an tangkai khawp mai an hmuh nawm an chak bawk a hei ti hian thiar a he lamah sawmsang a nia. Heta lawma tlangval lawma fel em em mai a ni a hei tihian blanket seng hawi char char a khi lamah hian kan nula te an awm bawk a vawiina kan blanket suk hi nuam khawp mai kum dang ang bawkin a hmun a tha a a nuam khawp mai hei hei he lamah hian an la rawn thiar zel e. Hetah hian kawp te te aw an rawn in post pah bawk a hei he lamah hian. Tui dai kai ngai a ni a, a hmun hma a nuam viau a amaherawh chu tih ngai ah han seng hawi ngai hi tam thin khawp mai kan zo tep tawh a ni he lamah hian scissor te an ni bawk a a tam vak tawh lo a ni awm e. Tlangval lawm te a in a lak sak char char a ti hian an in a lo rem a ah. A khat ta hmuk mai hei zanah ah kan spin leh vek dawn a chhan chu vawiin kan spinner ken kha a tha lo va chuvangin zanah spin leh vek ngai dawn a kan hna hi a thuah hnih dawn khawp mai chhung lamah kan spin kan spinner tha lo vang kan ti thei lo va tah hian tuai te an ni bawk khian rawn chho a. Eee Mosiel kha kan hre chhuak vawng vawng ang tuipui sen Israel fa ten an kan ang mai a ni hei eee ti hi an tlangval zah te a phei chak tak a ni a bawn khawp mai a ni phei chu tlangval zah te a Israel fa ten tuipui sen kan te pawh ang hle mai vawiin chu ti hian bungraw hrang hrang nen an rawn kal a. Ah kan hmuh nawm tlang a ni e a nuam khawp mai hetiang hun te hi vang kum khat ah vawi khat bak hi ni ngai lova blanket suk hi chu aw hei he lamah hian tuipui sen kan zingah pawh han ran rual nei ngah fal bik ang te kha maw khatiang te kha a ni tuna mi te kha aw sawm sang a ni tuna mi kha sawm khan ham leh teh se. Aw aw a fuh leh ta chiah mai tikhan hei a ni hi inkoh khawm nana ham tu ber a nia khi khi lamah khian kan zo tep tawh e lalawm te vawiin hian blanket eng zat vel kan suk ang a hriat theih mai em tlangpui ah inkhawn tawh chin atang khan a hriat theih em? Umm Aw a va in za chu tling thei mai ang a chuti chu tiraw za chuang deuh ang aw he tam khawp mai vawiinah hian za chu chuang turah kan ngai a ni mi sawmli. Bawr velin kan su tihna a ni a, sutu hi kan tam lutuk lova chutiangin umm saw lam atang sawn rawn zawn leh a sound box pakhat leh generator a ni a sawi tak khan generator hi kan hmang thei lova spinner pawh kan hmang thei lo va a buaithlak khawp mai kan keng thlawn a ni deuh ber mai vawiin chu ahh zan lamah kan hah dawn hle a ni zan lama hnatlang tur te a bik takin member tlawm ngai leh hruaitu te an hah dawn khawp mai hei hetah hian an rawn zawn phei a hei thian an khuh tan dawn a silpulin. An khung a silpawlin in blanket an khung a chumi zawh chuan kan kal thei tawh dawn a ni hei venah hian insukna hun hlimawm tak mai a hahthlak mahse a hlimawm a hetiang hun te hi tawn a khat a chuvangin member te pawh kan phur tlang thin a member kal pawh kan tang a. He lamah kan nula Siangi te pawh an rawn kal ni vawiin chu. Hau Siang, i chau em? Chau lo ve. Chau lo maw? Zan hian rawl viau mai ngah. Hei saw lampang saw kan hawn tur a ni e. Aw hei a tang leh tlat mai. Engti zia nge ni aw vawiin chu kan tang kan tang mai a. Aw tunah hian pawt leh mek a. Eee pawt tan chiah tih a fuh lo leh ta tin nge mawni dawn ni hei a buaithlak khawp mai kan motor pakhat zawk nizan lama riak kha a clutch plate a kang chhe vek mai a a tang a kan tang deuh reng a nih chu nizan atang tawhin a riak a kal te. Tang tawh reng khan hei tiang an nawr a khi lai khian kan dah dawn a ni aw ti hian kan inhnuk chhuak a motor pakhat hei ih tunah hian tawngtaina hun te kan hmang dawn a hei he lamah hian kan awm khawm a tawngtaina te kan hman zawh hnuah chuan kan haw tawh dawn a ni vawiin march ni 12 a. TKP blanket suk hnatlang kan nei a hlimthla kan thlir theih zu kha zawng kha a ni e.